Jason hi ka unaupa ni lo sela chuan awlsam takin ka inla hrang hauh lovang. Lalruat dik i a hlim lova ka hriat chuan ka unaupa nihna ka ngai pawimawh tawh lo maithei. Maithei. Never Regret, Bungkuana, Ziaktu, Angel Pops, Diktei POV, Ka lo lut ve lo mai ang, Marcus chuan a ti a, gate pawnah kan ding a, rawn luh ve a duh tlat lo, a mawi lo a ti a ni maithei. Hlauthawng suh aw, in pa khan Betty chu ban tir theih dan a ngaihtuah dawn a nih hmel, a ti a. Bang suh se, mi in thu dik an hriat huna hreawm ti hmel hmuh ve ka chak, ka ti a. Keimah chiah tuartu nih ka duh miah lo. Hrilh rawh, Betty ban tir lo turin hrilh la, hreawm a tuar lai hmel i hmuh chak thu sawi lang tel suh. Jason-a ni lovin i pa i hrilh dawn nia. Jason-a chuan ban tir a tum nghet bur tawh a, a thil tum tawh a thlak tir mai mai theih ve loh. Nang pawh neih daih mai che hi, a tih chuan, Inneih chungchang sawi lang suh, ka lo ti hrawk a, a lo nui hawk. Kal rawh, Bawihteiin a lo ngai tawh ang che, chanchin kan inhrilh dawn nia, a ti a, kei pawh ka chhuk ve mai a, ka chhuk rual deuh thawiin scooty a rawn ding ve a, Abigail-i a ni. A duh chuan a tlan tlang thei reng a, min thlahtu hriat a duh a nih hmel. Marcus, lo leng la, nui sang chunga tih chuan a rukin ka lo ner vak a, a awm dan a thlak danglam thiam khawp mai. Ka nauten min ngai lutuk a, an tap tawh a, Marcus chuan a lo ti a. An tap kher lovang, englai mai pawh i bula an awm chawt te chuan pasal an nei thei nang, Abby chuan a lo ti ve a. In in ang chiah, Damon ti reng lo khan nang pawn pasal nei rawh. An infiam kual vel chhung a lo din ve reng chu nuam lo duh tak a ni. Aw ka thian kharh a, a bul mai a ding ka nih avangin Marcus chuan ka hnungah a kut a rawn dah a. Ni dangah ka lo leng ang Abby, a ti pah bawk. Awle, lo sawi lawk la aw, kan ngai ve che nia, a tih hnuah a tlan lut a, min hmu ve ang pawn a awm lo reng reng. Marcus, an chhungkaw thuruk hi hriat i nei em? ka ti a. Nei nang, thuruk an nei em ni? tiin min zawt let zawk daih. Marcus-a nu leh Christy nu te hi tleirawl lai atanga inkawm tawh an ni a, Sandra chungchang kha Christy hian Marcus hnen atang chuan a hre dawn lo phawt. A nu in a hrilh a niang. Sandra hi an fa dik tak a ni lo tih i hria em? ka ti a. Christy hrilhtu kha Marcus hi a ni maithei bawk. Ka bulah chuan a hre lo der daih thei alawm. Engmaw? Sandra chu tu maw? I fiamthu a mi? a ti nawk nawk a. Za lo deuhin a nui pah hawk hawk bawk. Aw ka fiamthu, a mak dawn em alawm tiraw? An fa chu ni lo se i hre daih tawh ang, ka ti kual leh vel a, kal nghal mai ka tum chu min pawt let leh dawr. Sawi chiang teh, a ti nghut a, Christy sawi kha ka hriat chhun a ni mai, Christy khan a hre dik bik lo a nih hmel. Sawi tur ka nei lo, ka ti a. Sandra kha i sawi zawh chiang khan tuman an la sawi lo, tunge hrilh che? I awih bik lo ang chu tiraw? A tih chuan ka lu ka bu zeuh a, ka awih leh awih loh na in zat vel ang. Thu dik a ni lova, an fa dik tak a ni. Kha thu ka sawi chhuak leh tawh suh aw. Thiam i chan theih nan in lamah buaina thlen lo a ngai nia. Ka hria, ka lo ti a. Jason pawn tunah hian a pa biak mek ka ring. Theih tawp a chhuah a, i huat loh ka beisei. Ka haw khawp mai, tia tawi te a ka nuih suk hnuah ka kalsan a, Marcus awm lo sela chuan ka mual pho che hle dawn a nih kha. Inchhung ka lut a, Bawihteiin min lo lawm viau na a, Bawihte, ka dam tha lova, i pi bulah hian lo awm rawh aw, tia tha taka ka hrilh hnuah pindanah ka kalsan a, keimah awm ka chak ber. Ka inbual harh a, ka harh tak tak chuang pawn ka hre lo. Tukverh bulah dingin pawn lam ka thlir a, he inchhunga ka lut hi ka inchhir ngei dawn niin a lang. I khua sik em ni? I sam kha ti ro la, damdawi ei la, mu hahdam daih rawh. Ka nu rawn lut mek chu ka en zawk a, pawn lam ka thlir leh daih. Hawisawn tawh tho mah ila, ka bulah a rawn ding tih ka hre tho. Thil thleng kha ka lo hria a, a tih chuan ka sawi chhuak leh chak hran lo. Ka lo ti. Ka ring che hi mak i ti em? Nu te chuan an fate an ring thin a ni lawm ni? A ti a. Mak ti tak chungin a dinna lam muang changin ka hawi phei a, nui var var chungin min lo en a. A mitmeng te chuan nemin khawngaihna khat niin ka hmu. Jason hi ka fapa a nia, nupuia a nei che a, ka fanu i ni mai. Mak ti viau duh suh, a ti ta a. Ka lawm e, mahse hriat duh ka nei a, ka lo ti a. Min zawt la, Jason-a pi leh pu te hi ngatinge an rawn inlan duh miah lo? Ka zawhna avang chuan a danglam deuhin ka hmu. Min duh lo a nih ka ring ka tih tawh kha. Zungbun chungchang an hriat phei chuan min duh lo nasa leh zual ngawt ang. Chiang taka thil ka hriat hma chuan ka hre zel chak thin bawk. Nu te chuan fate chu dawt an hrilh lo ang chu tiraw? Thudik hriat tum ranin ka ti ve a, hriat chian vek ka duh. An lungawi lo va, Jason hi Betty nei turin an duh a, chuvang mai mai chu rei a daih lo vang. Mihring hi that nain a inhneh theih vek a, i lung an ti awi loh pawn that chhuah lui tlat la, anmahni zawkin hrehawm an ti mai ang, a ti a. Min duh lo tute min duh loh chhan chu Betty an duhpui vang zawk vek a lo nih dawn hi. Awle, ka lo tum ang, ka ti sep a. Ka nu pawh hian ka chungah that a chhuah char char a, ka haw thei miah lo. A pawi sawi ta ila hreawm ka ti viau mai thei. Mu hahdam rawh, Bawihtei chu ngaihtuah suh. Vawiin chu ni tha tak a ni bawk si lova, engkim theihnghilh i duh chuan muthilh tum mai rawh. A nui hmel ka hmuh chuan ka lo nui ve a, ka nui lui miah lo. Ka nu hnena nuih tak taka ka nui ve thei tawh hi kei pawhin mak ka ti. A fanu tak tak anga min ngaih vang a ni mahna, kei pawn nu tak anga ka en ve a tul a ni. Jason's POV. Ka pa hmu tura ka kal laiin Betty haw tur ka tawk. Kal pelh mai ka tum laiin hriat chhuah zawk ka nei. Diktei duty na hmun ai kal khan tungei hruai. A ding chawt a, hruai a nei ngei a ni. He damdawi ina thawk hi a ni lo. Ka zep lo mai ange. Diktei a mualpho khan nuam ka ti tlat a nih chu. Pawisawi lo awm takin a nui a, a remruatna a lo nih ngei dawn chu. Damdawiin dangah nuam i chen chhunzawm a ngaih tawh hmel. Contract kan nei tih te hi hre ve la, chuti maiin ka bang thei hlei nem. A bawhchhe tui ni. Duh ila chuan ka nupui tih mualpho ai nasa hian ka ti mualpho thei che. Ka pa ka hmu dawn a, he damdawiinah hi chuan kan inhmuh tawh loh beisei ang. I rilru tinatu leh thentu che chu keimah ka ni. Ka nupuiin tihsual a nei lo. Ka kalsan a, min um zui dat dat, tlawm a hun tawh viau a ni. Ka pa office ka thlen dawnah, I pi leh pu ten ka kalsan chen hlau ngawih ngawih tih hre lo em ni? min ti a. Nupui ka nei tawh a, rilru pangai pu tan chuan inthiar fihlim hun hriat a tha. Ka unaute fuih pawrh bansan la, kan thawk ho thei lo tih pawi hriat tawh ka ring. Ka lo ti a, kawngkhar hawnna ka ban lai chuan ka kut a rawn vawn chilh a, a nui hmel leh chapo ram mai hmel te ka hmuh tur a awm tawh lo. Hetiang ringawt chuan a tawp thei lo. A tawp thei chu nih hi, tu leh fate kawppui tur duhthlan sak chu hmanlai tawh lutuk tiin ka pi te chu ka hrilh mai dawn nia. Pawi tih loh chuan ka pa biak a haw vat ka duh. Nupui leh fanu nghaktu ka nei sia. Tiin min vawnna lai ka melh a, muangchangin a kut a la thla riai riai. Kan thawk ho lo a nih leh buaina siam theihna hun tha ka nei ngah zawk tihna a ni mai, a ti hlak a. A thinrimna mitmeng bawk a rawn let leh a, thip taka min melh ram ram hnuah a kalsawn ve hram. Theihtawp chhuah mai la, kan ta ni lo tur chu kan nei thei chuang lo. Hetiang thu hi a hre ve lo a ni. Sandra che rang zawk a nih hmel. Ka pa dawhkan a purse theihnghilh a lo let ngat a, mak deuh maiin Betty nen hian an inmil phian. I nuin min rawn bia a, Diktei ring turin min rawn hrilh a, ka pa chuan a lo ti a. I ring lo em ni? Betty khan hruai a nei tel a, he damdawiin a thawk ve hi ni lo. Dikteiin a lo ngaihsak lo kha pawi ta ber a ni. Kha nu che tla kha hmuh hmaih hlauh a. Betty hi ban thei a ni, ka ti a. Sandra la inban tir lo tur leh buaina hi vawiin la la a tawp tura duh thu a sawi a, a ti bauh a. Mi dik lo i kawl reng thei lo ang chu tiraw? ka lo ti. thei lo. Finfiahna a awm phawt chuan ban thei a ni. A mualpho viau thei bawk. Mahse, rei tak kan lo hre ve tawh a, a nu leh pa ten zahawm bawk nen mualpho lova mah zawk a ban mai theih kha tha, a ti a. A kut pahnih suihzawmin dawhkan chungah a nghat a. Betty hian chungah a sual hran lova, ka farnu te phei chuan an ngaina takzet, hmalak rum rum harsa an tih phah a ni. A bang lo anih chuan keimah ka bang ang, ka tih chuan a phawk hra a, ka pa hian a hlat a awm turin min duh tawh lo va, keiin ka nupui leh ka fanu chan leh ka duh tawh lo thung. Chutiang ti a tul lo, a tih chuan ka awm thinna ah ka let leh ang a, hlawh pawh a tha a, ka nupuiin hna a nei bawk a, school pawh a tha zawk a, Buitei tan pawh hmasawnna zel zawk. Ka kalsan tawh ten min um zui reng hi ka kham. Keimah min bei lovin ka nupui zawkah a ni leh zel a. Ka rilru ka siam fel tawh chinah chuan ka hawi let mawh khawp mai. Tia ka sawi chu uluk takin a ngaithla a. Ka pa nen hi chuan kan tuinain angin kan inhrawn nasa a. Ka thil tum thlak danglam ka harsat zia hria ang. Betty kalsan turin thutlukna i siam a, i ti ngei bawk a, a tuar ve nasa dawn a, a tih chuan, Sandra sawi apiang hi dik vek lo, ka ti hrawk a. Sandra-in min khalh a, ka pa lo hmin hman a ni mahna. Ka hria, Diktei hian khatiang thil kha tih ka ring lova, Betty thiam lo a nih zia ka hria, a ti a. Ka thawhpui chak tawh lo. Ka hmu apiangin vawiina thil thleng hi ka hre chhuak leh thin ang a, chutiang bawkin ka nupui pawhin ka tih chuan ka hrethiam e, lungngai lo la, ka lo buaipui dawn nia, a ti ta a. Ka lawm e, buaina avang hian pawi ka ti, ka lo ti a. I pi ten an hmu chak khawp mai che, a lo ti daih a, ka lo ner suk. Min hmuh chak chuan lo kal rawh se. Hmu tura kal ka chak hran lo. Buihtei pawn hmu chak a, a ti leh zel a. Keimah leh Buihtei maw ka tih chuan buk nghut pahin an sawi dan alawm a ti a, ka lo nui chhuak hawk. Ka fanu chu an hmu chak khawp ang, an tupa chhuan ve thin pawh hi. Buihtei leh kei chuan hmuh chakna kan nei hran lo va, an hmuh chak loh ber ka nupuiin a hmu chak khawp mai. Ka tih chuan min chhang let lovin a nui suk ringawt. An duhthusam mo atan an nei ta si lo va, anni pawn duh apiang kan neih theih loh zia hre ve se a tha. Kei hi an sal, duh duh an tihkawi theih tur leh an duh apiang an neih tir tur ka ni lo bawk. Ka office ka luh chuan ka phone a lo ri a, ka keng chhuak lo tih ka hre chiah. Diktei nu a nih avang chuan ka la vat. I buai em ni? Ka vawi thum rawn tihna a ni tawh. Ka pa ka hmu lawk a, ka lo ti a. Buaina awm ang ang hi dawr rawn siam hmain tawp se ka duh a, midangin an hriat tam loh nan ka ti buan buan duh lo reng a ni. Anih chu, pawisa chu lo lut e aw, a ngai lo asin mawle, kan lawm lutuk, a rawn ti a. An pa enkawl reng a ngai a, a chet sual avangin hna a thawk thei tawh lo bawk. Pension angin an kal tir a, chumi pawisa thlatin lut chu ni mai. Dawr bul tanna tur an nei lo va, ka pu damdawi man a to a, lei reng ngai chi a ni. Bawihtei damlo leh Diktei nena kan inneihnaah an seng tho bawk nen. An ziahawm nan dawr rawn siam ngei se ka duh avangin pawisa ka thawn ta tawp a ni. Lawmthu sawi ngai lo, ka pu khai kalsan thei lo ang tiraw? ka ti a. Thei e, chhunah hi chuan a fel lutuk alawm, a lo ti a. A ril ṭam vel ten ka tih chuan a ngawi reng a, a ke a hmang thei tawh lo va, a tan chet vel a harsa a ni. Ka pi, ka thawhpui pakhat hian nula fel deuh a hria a, chhun lamah ka pu chu lo awmpui thei maiin ka ring, ka ti a. Chhuna Bawihtei school kal buaipui tura min sawi hmuh zawk a ni. Lehlanga kal turin maw? Aw ni e. Nikhatah engzat nge ret tur? Ka lo zawt chiang dawn nia. Awle, a remchan khawp chu phur takin a ti a. Dawr chungchang ka sawi hmuh pawn a hlim viau a nih kha. Ka pu chu che sual lo se dinhmun pangngai tak tur an ni. Ka pi, pawisa chungchang kha diktei hriat ka duh lem lo va. Awle, ka lo zep dawn nia. Kan inbiakna kan ti tawp a, a nu pawisa ka pe tih a hriat chuan amah hmu hniam ang zawnga min ngaih leh ka hlau a ni. Ka rin loh dan deuh deuhin a awm a, A danglam tawh takzet, ka hmangaihna erawh a ngai reng thung. In ka thlen chuan khua thim dawn ruai tawh. Ka lut chiah hi boruak duhawm lo takin min lo hmuak nghal a. Diktei leh Sandra an indinchilh a. Ka hmuh phat atangin an boruak tan zia ka hre thei. Ka nu leh Abigail-i ten an lo en tawp a, ka pa a lo la haw lo va, vanneihthlak takin naupang pahnih an awm lo. A zahthlak alawm nu, hei Jason pawh lo haw hi, thil thleng kha hmu chiang alawm. A bag ah Betty zungbun bo an chhar a, doctor leh nurse senior te mit a hmutu ah an tang ve leh nghal, Sandra chuan a lo ti a. In buaina bul ka hre lo va, mahse, duh tawk rawh u, Diktei thiam lo a awm lo. I mawl ami, i hmuh chian kha, Sandra chuan a ti tuar a, Betty-in a fuih hneh viau a ni maithei. Abigail-i ve thung chuan, Hriat sual palh a ni maithei a, Sandra, mi thil ruk em em chu, chutiang chu ti dawn ami? a ti nawi ve niai a, an buai nei ho te a inṭan leh bawk a ni ang. Kal ang, tih pa Diktei kalpui mai ka tum chu lo duh lo nasa mai. TV kan en ho mai mai laiin buaina rawn sawi chhuak leh ringawt a, theihnghilh kan tum vek tawh. Betty bantir i tum ami? Ka pa nen bantir in tum ami? Bantir miah su, awm ve reng rawh se. Awm ve reng sela inchhunga inhauhna tur tam tak kan pumpelh a ni mai, a ti hlak hlak a. Sandra beng a lo thleng leh tawh tihna a nih chu. Betty nen an inkawm ngeih ka tih tawh kha, Betty hi chu tak zet hian a tuartu zawk ban theihna a awm lo hrim hrim, chiang deuhin kan hmu vek a, Marcus leh Jason te pawn an hmu, eng hian nge in rilru ti danglam pawh ka hre lo, Sandra chuan a ti a. Dikna, thudik kan hria a, a tawk mai, ka nupui hian thiam lohna a nei lo, Sandra, upa zawk i nih kha, ngawi tawh rawh. Tiin ka khap a, kan chhungkua kan inhau ngai lo va, Damon a buaithlak ve deuh hlek laia ka nu leh pa ten an hau a nih loh chuan kan unau pawh kan inhau ngai lo. Hetiang thil hi ka nu leh pa te hmuh tir reng ka duh lo. Betty khan rawn hruai tel ve a nei tih vawi engzat nge ka sawi dawn? Kha nu kha bo leh daih a, ka bag ah a dah a ni mai alawm, Diktein a tih chuan. I phuah chawp. A rawn hruai ve nu chuan i bag pawh hre tawp nang. Sandra chuan a lo ti ve thung a. Ka kal lamah min en thla niang chu ka hre bik nang. Betty-in hruai a neih kha thudik a ni. Sandra, thudik kan hria. Ngawi tawh rawh. Sawi chhuak leh tawh su. Ka ti leh a. Nuih sak pahin, Ka ring chuang lo, a la ti tho. Thil dang hre chiang miah lova zungbun awmna chauh hmutu tan chuan Diktei rin loh hi a awm a. Vawiina thil thleng a ni a, sawifiahna hun a awm loh bakah finfiahna hmuh tir tur a la awm lo. Ka nu pawn min ring a, midang pawn min ring vek, a mi hrang berin min ring lo a nih hi. Engmawi sawi? Sandra kal tum tawh chu a ding chawt a. Mi hrang, thisen zawm loh berin min ring lo a nih hi. A reh zui vang vang a, tuman engmah kan sawi chhuak tawh lo. Diktei chuan a sawi sual tih inhria in, Ka tihpalh, a ti sep a, a inthiar fihlim zui nghal zat. Kan chhungkua chiin kan hria emaw kan tih kha midangin an lo hre ve a ni. Thinrim lai hi chuan duh loh deuh deuh sawi a awl a, midang kan tina hma a, midang tihnat a awlsam angin tihdam leh harsa thin hi a buaithlakna a ni. Diktei POV, Kha kha ka sawi tum a ni lo. A rawn haw a, ka pasalin Betty ban chungchang thleng a sawi avangin a rawn thinrim a, khap tur ka nih zia leh ka thiam lo a nihna te a rawn sawi a, a tirah chuan ka ngawi, ka nu leh Abigail-i te thu hretu an ni. Bawihte leh kei ka nawm ve hnu buaina awm zeuh zeuh thlenga sawi avangin ka chhang let a, ka nu leh Abigail-i ten ka thlavang an lo hauh ve bawk avangin a thinrim zual zel a, kan boruak a sang chho zel a. Ka thinrim em vangin ka tum loh deuhin ka sawi chhuak a ni. He inchhunga mite hian min huat vek tawh ka ring. Jason a rawn luh pawh chuan ka ṭi dek a, ka thla vanga hauh loh vanga ka thinrim dawn laiin Betty bantir a duh hial vangin a rukin thil a la ti a nih ka ring a. Sandra chungchang ka sawi chhuak leh bawk nen a thin ka ti rimin ka hria. Vawiin ni chu harsa khawp mai tiraw? a ti a. A necktie a pawt thawl a, kamis kawr kilh chung lama phelh leh hnuah ka bulah a rawn thu a. Zep miah loah chuan ka thil sawi vang khan hrehawm ka ti ve. A rilru a na em? Ka lo ti a. In na ve ve. A ni lawm ni? Thinrim lai ber pawh ngawih chu a thatna in hre tawh ang a, a tha phian lawm ni? Zangkhai va a tih chuan ka ngaih a tha lo letling zawk. Min haw lo em ni? Thil pawi deuh ka sawi chhuak sia, mahse ka tum lawk dan a ni bik lo, ka ti nawi niai a, ka inchhir ve takzet. Khawi atanga i hriat nge? Ka sawi thei lo, ka lo ti vat. Ka thinrim vanga ka thil sawi khan Christy min rinna pawh ka ti chhe vek dawn a ni. Zing atanga ka hun hman dan a hahthlak lutuk vang vek. Ka chet dan kha min hrethiam dawn nia, Betty zawh chian ka duh vanga um zui ka ni. Ka theihtawp ka chhuahna erawh hria la ka duh, a ti a. Ka hria, ka sawi tur ka fimkhur tawh ang, chuan ka lawm e, ka ti a. Thil awm dan ka hriat chian hma ka lo dem ringawt kha ka ti dik bik lo a ni. Awle, hnai kal hreh phah em lovang chu maw? Hreh lo ve, mahse ka nu hriat ve ka duh miah lo. A hre lo turah ngai ang. A tih chuan ka thlamuang deuh. A hriat vaih chuan a rilru a na khawp ang le. Betty ban tir kher a ngai lo. Keimah min demtu an tam leh zual mai mai. Thudik chu sawi ngai lovin kan hria ni lawm ni? ka ti a. A lehpek a thlen loh nana pumpelhna zawn a tha zawk, a lo ti ve thung. Inven dan ka thiam ve tawng chu ka ti tlat a. Ka mualpho thup nana ban tir tih zawnga thu an lak ka hlau. Ka pasal an hria a, a nihna zawng zawng nen keimah vekin ka tuar leh tho vang. Kan la sawi tha dawn nia, kan intifai ange, a ti a. Bathroom a luh hlan chuan a lehkha chhiarna dawhkan ka rem fel a. Bawihteiin a tawmpui lui tlat a, Bawihtei lehkhabu a let rum mai. Pawhdawh tlem a inhawng deuh a, Ni danga kalh tlat zel sia, a rawn chhuah thut hlavin bathroom lam ka melh leh te te phawt a, chumi hnuah fimkhur deuhin ka hawng. Thil pawimawh em em hmuh tur a awm hran lova, ka hmuh chhun erawh ka tana pawimawh em em a ni. Pride and Prejudice ka chhiar nasat theih deuh kha. Ka kal bo lai khan ka keng tel lo va, Jason-a in luah a bulah ka theihnghilh a, ka chhiar nin theih thin loh vangin ka tih hun lai pawh khan ka ui hle. Lak leh ngaihna awm lo nen, ui deuh chungin ka kalsan ta ringawt a ni. Jason chuan a chhiar ve ngai lem lo va, a ngaihthlak ve theih tura min chhiar rik tir thin lai pawhin rei lo teah a muhil mai thin. A tih ral daih ka ring tawh a. Ka duh ber thin ka hmuh leh chuan lung a ti leng a, ka la kang a, rei tak hnuah ka keu leh ta chauh. Ka hming leh ka neih ni a inziak kalh a, ka kut ziak ngei a ni. A lo rei ta khawp mai. Jason a rawn chhuah thut ka hlau vangin ka keu puat puat a, thenkhat chu duh bik ni awm takin a inrin a. Ka lehkhabu duh chu engmah ka thai rang ve ngai lo. Ka ti a ni lo ti a chiang. Jason zawk hian a lo chhiar ve a nih dawn hi. Ka keu puat puat lai chuan eng emaw hi rawn tla chhuak nawlh a. Chhar turin ka kun vat a, kan pahniha thlalak a lo ni. Kan la naupang a, kei phei chu ka naupang leh zual. Midangte ang bawka college kal tan tir chiah ka la ni. Ka nui hmel te chu a lem a nih loh zia chiang. Kan inkawp hnu lawk a mi a ni. A inah chaw ei turin min sawm a, chuta ka kal tur min lo hruai lai a mi chu a ni. A nghawngah kuhin keimah chen turin ka kuai kun deuh a, kan hmai a insi lek lek. A ngaihawm khawp mai. Enghelh em em a awm ngai lo va, kan hlim chhung kha rei vak lo thung. Kan invuan lui tang tang a, harsatna inhneh tir lovang kan ti a, kan infuih tawn a, buaina eng emaw awm pawh khan kan awm dun chuan kan hlim tho thin. Kan awm hrang leh chiah hi ka tawt leh up up thin a, nau ka pai hnu kha chuan ka tibuai zui ngam ta lo a ni. Kum 19 chiah ila nia. Ka hnung lam atanga rawn tawng thut chuan ka phu nasa lutuk a, ka thil ken lai ka thlauh lo chauh. Hawi let ka tum laiin min kuah a, hmachhawn a ngai rih lo chu tha hlauh e. Kan awm dun hun chhung kha kum khat leh tlem te chaw a ni maithei. Chuti chung chuan tawp chin nei miah lo turin ka hmangaih hman tho che a. Tun thleng hian ka mitah chuan i la mawi ber, a ti a. Ka hnung lama awm a nih avangin thlalak a keimah zawk chu a kawk zeuh a. Hetiang chiah hian nui leh rawh. Midangte pawi sawi hlau leh an hlimna thlen sak nuam i tih thinna te kha. Natna hian mihring a siam danglam thei a, a tha zawnga danglam tum a tha, a ti a. Min kuahna atanga tal chhuakin ka hmachhawn a, a sam a la hnawng chup a, bathroom atanga lo chhuahna la rei lo tihna a ni. Tunah hian ka sual i tihna a mi? Insiam tha tura min nawr tut tut chuan i ti harsa zawk mai mai. Ka insiam rem vel mek chauh a nih hi. Insiam tha turin ka nawr lo che. I nihna ang anga ka pawm vang chein ka nei che. I mi ze hlui kha a ngaihawm zia ka sawina ah ngai mai rawh. Bawihtei nangmah chi ni pawm a, harsatna i tawk dawn, a chiang reng. Chheli tum luat vanga i mi ze chhar thar hian buaina thlen ka hlauhpui mai che ni, tiin a insawi fihlim a. Chak lo deuh kha la ni reng ila chuan tunah hian hna pawh thawk thei lovin nu leh pa thawh chhuah ringin ka la indawm kun tlawk tlawk ang. Ka tan chuan chhel taka awm kha a ngai miau a, naupang tea fapawm ka nih kha hre reng rawh. Chhel lo ila chuan nang pawh hian min hmu leh tawp nang, ka ti a, ka tawrh tawhna ka sawi chhuak peih lova, hriat reng pawh ka duh tawh lo. Tunah chuan nangmah i ni tuar tawh lo, ka awm tawh a, ka chhungte lei chhungte an awm a, Bawihtei kan enkawl pui thei che a, natna siam sak che kan duh lo vek. Kei phei chuan i natna tur siam ka tum tawh lo. Min rinchhan la, ka farnu te pawi khin chuan an hu ang che. I lawm lohna min hrilh la, keima'n chinfel dan ka lo zawng ang. Inpui tawn ila, kan mawina tur intihsak tawn ila. Hetiang a inpawh lo taka kan awm reng chuan Bawihtei hian nu leh pa neih lo a thlang daih thei. Kan fanu hlimna chu pawimawh a ni lawm ni? A tih chuan lu ka lo bu nghat a. Ka tan chuan Bawihtei aia pawimawh an awm lo. Fa kan nei atang chiah hian nu leh pa min hmangaihna ka hrethiam ve thei chauh a ni. A thuk em a, sawifiah thiam chi pawh a ni lo. I farnu te chuan an pawi sawi lo mah ila min lawm lo sa reng. Betty lawm an duhpui che. Keiin nang ka duh che a, duhthlan ve theih nan nei lo. Ka lo sawipui ang a, ka sawipui hnua i rilru tina thei zawnga tawngkam an nei leh anih chuan khing let lovin keimah min hrilh dawn nia. Engkim a tha vek em? A nui ka hmuh chuan tawi tein ka nui ve a, dik tak chuan mo nih hi harsa a ni. Buihtei nen hian ka hmangaih cheu a. Inawm dan ka chik reng a, ka farnu te pawh Sandra pawh a insiam tha tawh turah ngai ang, nang pawh ka ring ang che, a ti a, min kuah nawn leh chuan ka lo kuah let ve a, ka khin let ai chuan an unaupa ngeiin an thiam lohna hrilh se an tan pawh dawnsawn a nuam zawk ngei ang. Ka lawm e, ka ti leh a, ka samah a chul a, hmana kan awm dan ang mai kha a ni leh tawh. Ka hmangaih che a tih chuan nang pawh ka lo ti vat a, kan pindan chhung uap churh thin kha a awm tawh lo. Nupui tha tak ka nih ve theih ka inring tlat tawh a ni. Ni dang ang lo takin Bawihtei a tho tlai ve a, ka harh hma ve vang nge pawh ka hre lo. Ka thut chhuah rualin Jason bathroom atangin a rawn chhuak ve chiah a, min hmuh rualin. I mu tui em? tiin min zawt nghal a. Mit ka nuai a, ka ham zui bai bai a, ka awm dan chu hmuhnawm a tih hmel khawp mai. Sana ka en a, daruk a lo ri dawn chauh. Ka hma ve deuh a nih dawn hi. Sam ther fur chungin Bawihtei a rawn thu ve hlawl a, mit pawh la meng tha lo. A tep chuap chuap a, a mit a nuai dawn veleh a kut ka lo man bet. Mit nuai a that loh kha, ka ti a. Jason chu kan bulah lo kal ve leh in, Tu emaw pawn a nuai zo chiah, a rawn ti a. Ngaiah ka nei tawh a, Buihtei chu ngai a neih tir ve ka duh lo. Keimah ni loin Jason zawk ka ban a, a mitmeng pawh a fiah ta deuh. Jason chuan duat taka lo kuahin a mal chungah a thut tir a, Ka mumangah chocolate thlawk thei a awm a, a tih chuan kan lo nui a. Mumang hi nei mak thei viau mai. Kan inkarah a ding a, a kut phar chhuakin a hum a. A chungah ka chuang a, ka ei chak chuan ka ei pah zel a, a ti a. A mumang ngaihtuah let ni awm takin a ngawi zui a. A khabe a dawm a, a dang a sawi leh tur chu phuah chawp a ni tawh ang. I chuanna ber i ei zel chuan i tla daih lo em ni? Jason chuan a lo ti a. Bawihtei lah chuan lu thin mat mat pahin, Aih, ka ei ang chiah kha lo awm leh zel, a ti mai a. Nui hak hak chungin ka thawhsan. Tukin pawh kan chhungkaw boruak a nuam khawp mai. Hna kal thei mai tura inpeih sa atin chaw kan ei a, kan inbe tam lo hle. Ka nu leh pa ten danglamna ka hmu lo va. Sandra erawh a mit a bui lak a, a tap nasa ni ngei tur a ni. Jason nen bawk kan kal rual leh a. Car atanga kan chhuk hnua midang kan pawh leh chiah chu min melh relh relh tawk an awm reng mai. A tih ngai miah loh danin midang hmuh lai chuan min kuah tlat a. Ka bula a kal leh ka pasal a ni chu zak hmel a pu lo. Thudik hre lo ho ngaihdan chuan kut kem nei ka ni. Jason awm dan chuma kan tih zian phunpui sap sap hlawmin ka ring.